Awle, tunah chuanin pasal tha thawnthu kan ngaithla thin a. Pasal tha thawnthuah hianin behchhan tha tak tak te leh kan history pawimawh tak tak te hi an rawn zep tel ve fo thin a ni. Tunah hian rolura thlah sailo thlah te hi khan chhui lawk dawn a ni. Hei hi kan hmuh ang hianin rolura hian fa pahnih a nei a, Lalrivunga leh Tlutpawrha an ni. Chuanin Lalrivunga hianin tihianin eh khawsaia khawsaia te pawh a ni maithei bawk a ropui lal a ni khawsaia hi maw ani hianin fa Lallura te Vantawnga te Dopawnga te Sailoliana te hring ta a tichuan Sailoliana hi kan chhui bik lawk ang a ani hi Bemtarah khianin a lungphun pawh a la awm a ni Bemtar tlangah khian maw. Tichuan kan en thla zel ang a Sailoliana hian Vanbuanga leh Vantluanga Pa hringa Vanbuanga hi ropui lal ropui lal kha a ni zawk ta a. Tichuanin he lamah hianin Lallura a fate ah hianin Ronga Ronguaua awm a Pangzawl lal an ni leh a, Saikuma Sertlang lal tih te an awm zel a. Tichuan hei a khati zawng ang kha chuanin helaiah hianin Samlukhai lal tih te, Mualthuam nawt lal tih te, Darlung lal te, Sekhum lal te, Serchhip lal te, Lungrang lal te leh Bualpui lal te. Tin helaiah hian Dailala tu thlah chhawngah hianin Serte lal Bung Bungtlang lal tih te a awm ta a. Tichuanin eh hei Chengpui lal te maw Buarpui lal han tih ang reng te tihian hei hi Serchhip lal te an ni leh ta. Hei helaiah hianin Serte lal neih loh lal, Zote lal Mualthuam lal Mualthuam te pawh a ni maithei e. Tichuan helaiah hian kal zel ta ila. Helai khanin khawsaia thlah te kha a kal zel a, eh khawsaia Dopawnga Keltan Lal khanin helaiah hianin eh Sanghleia te kha a rawn hring ta a, Khawnglung Lal a ni ta. Ani hian fa pahnih neiin Lal Chunglura hi Khawnglung Lal nei hnuhnung ber kha a ni a, ani hi umm. Khi keini kum sawm a tunlai thangthar kum 20 thalai rual kan tih tunlai thangthar te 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 pawn kan hmu hman a nih kha maw? Tichuan hei Vanlalhluna te Pulal Rozama te pawh an la dam nghe nghe a, hei sawlaiah Bungtlangah sawn hmuh an la awm bawk a ni. Umm tichuan Chawngtleng lal te Vancheng lal. Hriangtlang lal tiang ang hianin lah hianin hei ahh Sailam lal Hmuifang lal an tih te a awm a hei thla hi hei ti hian a kal thui viau a ni. Zelin a chu chu helai hi kan tel lawk nga eh Chawngtleng lal hi helai hianin zai Vai Zakhuma Lianzama lal chung nunga Bungtlang lal a rawn ti leh a, tunlai hi hriat thiam a har khawp mai a, Lalpuithang Lalhliara Lian Hnawla Lalrengi tih te Samlukhai lal Bunghmun lal Tunah hianin khaw tam tak a awm a, eh hei inkhua te. khaw lal thlah nge in nih, khawi lam thlah nge in nih tih a kha a han khi laia kan hmuh tlut pawrh a kan tih khi chhip phir lal kha a lo nia daih mai na. Hei hi chu helaiah hianin Vandula hi Ropuiliani pasal kha a ni a umm chiang viau mai Sialsuk lal rawn awm leh helaiah hianin hei Sialsuk lal hi. Thanmawi tel Thangliana tunah hian thleng ho tam tak te chu a la dam a mual mual te pawh hi an la awm nual ka ring a ni in en vek ang a he video in en ang a eh a tawpah hianin a duh leh a picture anga zawngin an ti ang a screenshot a ah chutianga tih theih tur te pawh chuan maw dah tum ta ila hei a siamtu hi en lawk ila. Lal kang lo a sai lo a nia, Lal chuan lian a sai lo. An ti tha khawp mai he mite hian an chhui zau a ni. A hmuhnawm viau mai. A han hmuhnawm han tih tur chu ni lo mahse chu a hlu viau mai hei hi. Tah hianin ahh hei sertilal tih hi kan en lawk ang e hei sertilal khi a awm ta khi Sainghina hi Bungtlang lal kha la ni tho mai a bawk a. Hei va che duh ve. Chuan Ramlai tui lal Kawlhawk lal a inpersan ve viau a ni an lalna hi. Tihianin hei. Kan hmuh ang khuanin Thenzawl lal te Lamchhip lal a nia tlung tlung buta hi. Helaiah hianin Hrangbunga hi Hmuifang lal a ni leh a, tikhanin Sailiam lal Sawnglai vel bawr te saw chu tlemin an inlam hnai deuh hlek a. Sialsuk lal kei hi chu khawimah lal ka lo ni miah lo a lo nih hi tih kan en kan en hian maw. South Khawlek Lal, South Sabual Lal te Parvatui du Darlawng Lal tih te. Saw lai sawn Bawngchawm Lal te, Hriangtlang Lal te, Vanchengte Lal te, Chawngtleng Lal. Chawngtleng Lal hi awm ve leh tlat mai a helaiah hian. Tichuanin Chawngtleng te, Bungtlang te. Rawpui te, Khawnglung te kha sawikhawm, Bungtlangah sawikhawm kan ni ta a. Chuanin hei Lalkhawsaia hi keimahni Rawpui, Rawpui khaw chanchin tihah pawh khanin a hming kha chu lang ngei mai a, a dik khawp mai a, tin Sailoliana tih hi han an rawn rawn dik thla ve leh khawp mai a. Tin, Pu Lalmama hi Lalmama tih hi Vanbuanga fate hi aah kan hriat kan hre pha lo nain hei Lalmama hi chu kan Lalhnung ber tih theih kha a ni ta a. Chuanin umm ani hi chu a fing vak lo ni te pawh khan an sawi a kan rual u te chuan eng nge ni kan hre si se ta lo a nih chu keini chuan hei hi a ni tichuan helaiah hian sihsinga bawk bawk lu a Malchhuan lawma zahmuaka Thangura Thanngura. Thangura nih hi. Thangmanga, Sailova, Chungnunga, Lalchera Rolura. An la han thui sang viau a ni, nghe nghe na Rolura hi naupang ber a ni dawn a nih hi, an unauah pawh maw hei hi a ni a, tha khawp mai a helai map hi eh. Kan lo en vek dawn nia aw, pawimawh tlat. Engpawh ni sela helai helai calendar ti mai ila kan hmuh hi a hlu viau mai a, a dah that tlak ang reng khawp mai a, amaherawhchu chutia video han tih hi chuan rinaiin a fiah mawh bakah. Eh nge ni a ziak a lo sin ang reng khawp mai a eh a tira kan rawn scroll ang deuh hlek khan eh kan duh lai deuh te eng emaw awm a nih chuan lo screenshot zeuh mai ta ila tichuan mumal deuh hlek pawn a en theih turah ngai ta ila thain kan hre deuh hlek a. Ih tunlaiah chuan history lam buaipui tui mi te tan chuan a hlu ve hran pa a dangdai ve hrim hrim a ih hengah hian la dam te pawh hi hmuh tur an awm nualin a rinawm a leh khawkhat tan deuh bika he video kha rawn tih chhuah a ni chuang lo a helai rolura thlah te kal zel ih kha kan nih leh nih loh te kha nge tikhanin a hriat chho ve ruak a tin hetiang ang lama a tui tawh lo laileng hi chuan engah mah an ngai lo a ahh amaherawh chu ih ram changkang apiangah te thil hlui leh eng nge thlah tu bul te an ngai hlu thin a chuvang chuanin heng ang te pawh hi he tawp lamah hianin a picture ang khan. Fiah thei ang ber a thla kan han lak ang te pawh kha kan han dah a, heng te pawh hi duh leh screenshot ta ila a zoom theih ang ang khan zoom dawn chhin ta ila tin ih khatiang anga screenshot leh eng emaw kan duh nih kha chuan net chak lai tak vela kan en te pawh kha tul a tin youtube reng reng hi tam tak hi chuan pawisa pek ren avang te hianin a quality te hi kan han dah hniam deuh thin a. Kan screenshot duh anih chuan high quality ah te dah hram hram ta ila eh tichuanin keimahni camera ve ang ang te kha chu a en tlak ve chauh tihna a ni a camera te mi angin kan nei tha lawp va chuvang chuanin eh in duh ang tawka fiah pawh kha a rawn chawp chhuak thei lo ang tih kha kan ring a ni tichuan hei he eh calendar buatsaih tu te pawh hian fak awm khawp mai a an chhuan awm tak zet zet a. Chuvang chuan heng ang thil hlu te hi a bo tham mai mai loh na tur khan ti hian youtube ah kan han dah tha kha a ni a, chuvang chuanin en tur te pawh an kan tui zawng a nih loh pawhin a ho em mai a fiah si lo a te si a ziak a sin si ti mai mai lo va. Enge ni kan ngaihhlutna thinlung te min tawmpui a, nakin zel kum za chuang liam leh ah te pawh khatiang ang kha hemi chhunzawm a la rawn siam te mahni chhungkua te theuh te pawhin an la siam zel duh mai thei a, khatiang atan te pawh khan a hlu viau a ni tih kha kan sawi ve ni sela tichuan. Ahh heng ang helaia a tir lama kan han hmuh bem tar kan han tih bem tar lal kan han tih te pawh kha kan hrethiam loh takah rawpui lal tho kha a ni a rawpui hei ram ah khan bem tar ah khan an va kai ve a ih khalaiah khan bem tar lal tih khan an rawn dah a ni a rawpui lal tho kha a ni tih kha hre ta ila a tha awm e.